Christmas kan soiri ka kan ril ruwa ron lang ve thin pakhat Santa Claus an ti hi enge ani reng Santa Claus an ti hi hemi te pani Thomas Ness le Clement Clark Moore te phua chu ania Clement ta New Year ka Oriental le Greek literature lama an professor chuanin Christmas man dang lam dan tur ti hian ngai to ta kumsang ka zaria somni pani chuan Santa Claus a chanchin A Visit from Saint Nicholas ti chu aziaka tuna hetia kan hriat tak the night before Christmas tia kan hriat thon thu chu aziak chuak ani Santa Claus hi century palina velami Bishop Thilpal tak Saint Nicholas a present tur mazachunga midang hne na lo nu chia thin le Saint Nicholas da chhoina an ko dan Santa Claus tia tanga an lak chhonania ma se Santa Claus hi tlemin an herdang lam lea festival pakhat German drama tun thlenga an ladam thin Yule pathian sakor ke pariat nei chunga chuang chung ho ngai ruata belboma an siamania Santa Claus chu a present tur hnunga an phurtira samula siam thom no an hak tira vai bel an zuk tir boka Saint ni to lawin man lai thon thua mitea an chantira sakor ke pariat nei chunga chuan tira ya vuram sajuk reindeer an hnu tira pagan pathian io sakor ke pariat nei na thlopui zuin sajuk chu an thlopui tira sajuk pokhian ming an nei ran theva Clement a chuan heng zong hi phua ma sela Christmas putar ber chu mel chetak alania not pola chenga no pang fel present tha pe a no pang sual present thalo pe a ti thon thu te hi hemi thon thu a hen ala tel lova khoya tange heng thon thu te hi lo om ta kang khazaria samruk pania chuan Thomas Ness chu US magazine pakhat Harper Weekly chuan Christmas lem ziak turin an tia elf mitoi te lem chu putar sang pui lema achantira Santa chu not pola chenga no pang fel present tha pe a no pang sual present thalo pe a ti te chu phua bel ta zela ti chuan hei hi Christmas putar kan hriat dan le mi tam takin Christmas an hriat dan chu alo ni ta ni Santa Claus hian isuan en inzom na pakhat ma nei lowa isua pian na ai o akan man Christmas ni a ngei po mun tam taka chuan isu a in Santa Claus alar zoka kan biak in nge a po Santa Claus lem siamin thla kan lak pui mup rang chu ni hi khovel mun sang a chuan Christmas la po play lawin Santa la an play supa isu ai o tura setanan thiam taka aronda Santa lem hi kan biak in chunga ngei la lutin Christmas tua kan lo ngai ve ta kan no pangte chu Christmas tu ka chuan Christmas putarin present a pe chau ti in kan han buma khovel siam tu pian na nia ta na kan loma chuanin thon thu phua chop te nen kan tivel tamei me ni hi ram tam taka chuan isua lom loin Santa an loma Christian te holiday pakhat ve mai angain chu thon thu chu Christian te holiday pui ber alo ni boxia wangin Christian te holiday pui bera chuan thon thu phua chop chu isu ai chuan ringlo mi tia chon alo langsar fo thin boxia chu suali na tan tira tanga atum dan reng po ania a hlo thling hle ma si putar hi pom chi nge nol chi nge enge ingai dan vele tuna tan chuan khati zong khani se like comment milo pe vela milo subscribe nge don nia